A rawng khi nalh tak hei. Bye bye ka pi. I chhe lo lutuk nia. Ali aw kan lawm lutuk e ka inhmu leh dawn nia. Oops ka hawng buai. Tlem chu tiang tam deuh pawh ngai chuang lo pawlh zat tur pawh kha mahni in tha tih ang a nih chu phuah chawp pawlh a nih chu maw. Hlo 20 second 20 vel. Hello in lo dam leh vek em hei vawiin chu kan bazar dawn a maw Kroger tih ah kan kal dawn a enge thin chhung buar an tih mi kha pi thin buar an tih tana that tur hei mahni ina siam chawp thei tur ang kha lei turin kan kal dawn a in lo enjoy ngei ka beisei a kinah ka inhmu leh dawn nia kan lei te leh enge a siam dan te ka rawn ti lang zel dawn nia aw. Hei kan hei kan thleng chiah a breakfast ei aia in diet na hei blueberries leh chuan kefir maw whole milk ania mahse fat kha tlem deuh a organic ania maw chuanin hei hi englo englo a ang ve khawp mai imm berries tanga siam ania mahse. Imm yogurt nen ang tep a chuanin ih heng hianin thina thau buar maw khang te kha a ti reh avanga kan a that zia UK lampang doctor in a sawi kan try ve dawn a a tak ngei a mahnia min lo hrilh tu nu ina thla khat chhung ka ei a hei ka ka na te dam a lo tih vang khan thina thau buar te ka prevent nan nih chu ka inti chuan ka la nei chuang lo kha kha ka ei dawn a bakah lose weight nan maw a tha an tia chuan hei hi kale an tia kale salad an hei salad an hman thin ania chu chu kan lei a hemi nei hian her tur nia ka tih dan ka lo ti lang dawn nia aw siam dan vel tihian aw ka silfai phawt dawn a eichawp te te khan ziplock ah ka pack vek dawn ni chu maw chuan chumi hma chuanin ka silfai phawt ang. Hei kel chu ni chu aw hei an tam te pawh ang khawp mai tiraw pi. Aw hei vawiin chu kan try dawn ta ni chu hei an lo sawi maw hemi te kan tel anga kefir organic tih nia hei low fat milk chuan hei smoothie ang maw mahse low fat tho strawberry flavour te strawberry leh blueberry vel tel ka ring a chhungah hian chuanin blueberry frozen pawh kan lei ta a hei hi kan telh bawk dawn a chuan hemi chhungah hian ka mix dawn ni chu maw chuanin hei kel kha bag te te a ziplock bag a pack dawn a ka pack hma tunah hian ka han siam chhin phawt ang a kan machine hman hi kan lo ti lang nge aw hei ninja tih hi kan hmang dawn ta a hemi machine hi tikhan kahkawng ka zu dah lut dawn ni maw in lo en zel dawn nia. Smoothie tih kha va hmeh tawp mai nia. Hei hi a hmasa berin kel kha kan dah dawn a, kel hi kan dah tlem lutuk chuanin a thur dawn tawh chuvang tlem a tam ve deuh hlek kha kan dah ang tichen vel maw amount tur ang kha chu kut hum khat ang kha a ni mai. Tihian kel kha ka dah tawh ta a, tlem kan tih belh ang e hum khat tih khan ka lo hum thlem a. Chuanin blueberry kan dah bawk ang. Khi blueberry tu maw blueberry chuan hei pawh ṭham khat vel hei tiang te a kha tam deuh kha chu phur lutuk a khan zing kum ruah ei laia ei a ṭha ber a maw pawlh zeuh pawlh ruh belh zeuh zeuh bawk a ni chuanin hei hi kan telh bawk a chumi hmain bawnghnute zawk low fat hi kan telh dawn a nih chu oops ka hawng buai. Tlem chu tiang tam deuh pawh ngai chuang lo pawlh zat tur pawh kha mahni in tha tih ang a nih chu phuah chawp pawlh a nih chu maw smoothie berry smoothie hei. Khan mahni in awm tih ang kha ni mai kan teh thlap thlap chuang lo berry pawh tlem chuan kan chhin ang maw hei hemi hian a her dawn nih chu helai hian a kan chhin ang a her ang e aw chhin ngheh tha em chhin i chhin nghet tha em tih te kha check tun ta chuan tah kan dah lut ang. Khan a invuah fuh chuanin hei a machine hi amah hianin ti hian maw. Auto a hma chuanin minus vek khan tu chuan hei zero rawn awm ta tah han smoothie tih kha kan hmet ta pap pap mai ni maw tui ang chu. Dip tih hunah khan ni mai minute second 20 pawh theih tho 20 second 20 vel ta kan in mai dawn a ni chu a khal deuh hlek duh kha chuan bawng hnute telh tlem tur nge ka duh ai ka lo telh tam a maw mahse khal deuh ai chuan tia in pawh hi tha tho tikhan kan in anga thinbuar thau in lo neih te khan damdawi tan tha em em in lo in ve dun nia aw kan in chhin ange aw. Ah tui tuk thur sek chuan hei hi vawikhat siam mi a va tam ve ti leng maw aw e mahse hei a muk deuh chuan en lo tho hi hei vawikhat pek kha aw aw le awle tlem kan lak chhuah belh ang. Hei tiang vel zat hle khan ka pack dawn a aw freezer a dah zel ah maw an lo duh piang in hei hi breakfast ei ai ah pawh rin thei ni chu chuanin an rawn pack nga vekhat siam khawp zel ang khan chuan chu a frozen tawh hnuah loh chuanin heng tiang thlai hring te chu dah rei thei lo fridge ah khan chuvangin. Alo kan dah chhuah belh anga tam em em vawikhat siam atan chuan aw va han idea lo idea leh tho si khan vawikhat siam daih tur chauh kan dah dawn anih chu hei pack tur ka ngah lutuk a pack char char ang e. Hei U Seni te in chu kan thleng a an inchhungah hian eng nge sam mehna te a siam ve a ni hi sam lamah a lar em em a Indiana ah hian dawr pawh a siam lo a kan fate in la teh deuh em mai te hei customer an nei teuh nen hei car pawh a awm teuh keini pawh car park na tur ka pin saw lamah sawn an va zawng dawn a mizo tho an nia hei a thenawm te hi chu sap an nih vang khanin park te in lo phal lo thin a mizo hi chu hei tlawm ngaihna te kan lo nei saw lai mizo te in kawt ah a va park dawn a tihian an kawt vel a ni hi maw khan thenawm thenkhat an lo fel vak loh chuan hnam dang an lo nih chuanin a hreawm ve thin a ni dawn hle a ni hi hei an thenawm sap te pawh engmah an park lo a park an phal lo a ni chu maw pawisa min lang tih hlawm a ni chu hei ka han lut anga tlem tlem video te ka lo la dawn nia in an nei nuam hle mai ka u seni hi ka inhriatna chu. Ka channel lo en thin a chuan lo leng rawh a tia. Hei u Seni te in chu an thleng tawh a ilo mi a customer an lo haw chiah a in a hmang tangkai bik hle mai hei a thil zawrh te hi a that hmel lutuk a ama sam colour ang rawng te rawng hrang hrang a lo zuar a ka hmang ve dawn ni hei ka lei dawn a maw min tih sak nghal dawn a India pawisa chuan sangkhat zanga. Sangkhat zanga man vel a niang aw chuanin rawng hrang hrang a awm a coffee colour te coffee colour kha ka inhmeh ber ka ring a maw ka sam bawngah chuan hei a dawr te chu nih hi a inah inah a ti nghal a maw ka pian hi chu lo hmuh khan ula ka inhriatna chu nachina ka lo sawi tawh kha hei ka youtube channel lo en thin ta a chawi lo tui thei lutuk a. An in hma hnung lamah hian kal vel chin ang awi a va nuam ve helai te hi lui te ang deuh kha a luang nih khu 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 lai khu an nei nuam hle mai khu lai khu hei e hei pipu te awm nih hi a nuam reuh lutuk tawh helai te awm vel kha mahse thosi chu ti tam ve dawn nih hi. Rawng pahnih awm a coffee leh chestnut ai keimah duh bik ah khan mawle chu chu ih coffee nge aw ka ti ang ka rilru buai ta a ni chu coffee pawh i nalh dawn a coffee chu heti rawng hi a ni dawn ta hei hi hei nalh zawk maithei a light hmel ka ti a hei ah a sam hair dye shampoo an tia maw chu chu ka dawr dawn a. Ka sam hi chu thlawn in min tihsak hrim hrim dawn ta a nih chu maw hei tumah tihsak ngai lo chu an lei tawp a nih chuan huan mahni an ti nih chu hei ki chu a free in youtuber ni man a min tihsak dawn ka van nei hle mai kan youtube tih te hi lo thlawn lo a ni umm an tan ang. Thing anga zo ni mai. E hman hma khan thin dawp tawp tur ni maw? Chuan tikhan shampoo anga hman a minute engzah nge chiah tur? Minute 20 chu inziak kha mahse minute 30 vel nga chin chauh kha maw hour vel kha chu a tha lo. Chuan suk leh tawp mai. Suk leh tawp. Conditioner vel hman kher a ngai e engpawh hman theih. Awle awle a lawmawm e. Mix vel te kha a ngai hei hre khan a hei chu eng mix mah ngai lo shampoo tih ang kha hmang kha ni mai. Aw nuam mahse mi min khawih hian nuam bik a ni tiraw mahni han tih tak vel ai kha chuan maw. Leng rei la ka lo suk nghal dawn che a ni. Nia kan su nghal vek aw eh ten kan awm anga chuanin Joyson-a te kha i ti vel anga ti ngai riak nghal lo lawm mai ang zanlai kan su dawn nia. Chhe lo dawn a. Sam chu va han tam ve rauh em. Tam e a hek. Ui hai ka muhil mai dawn chin. Ka lang leh dawn. Hei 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 la la hlau chu chu kan ti lang ni hi. A free lawm a free. Hei ti hian kan chiah mek a maw chuan Jerson a la ti ve mek bawk a. A chhe te chuanin kan let ve. Hei ka nau ni hi sam an met a nih hi. Naute thu awi a nih hi naute thu awi. Hei kan han su tawh ang e aw ka lu chu hei kan su tawh dawn a hei a rawng a nalh dawn hle mai. Mi hian an lu rawn suk tir ve thin engzah te nge lak ve thin mahse i lo blow dry vek anga tawh rawh. Eng eng nge i lo tih sak i suk sak kha conditioner tih Aw vai kha aw ka chen khan ni mai mahni ina eng loh ang kha nia mahse mahni inah te kha chuanin mahni in suk mahni a suk kha na tah chuanin kan han massage sak vel a maw ka ka man ta ve em em kha ni. Lo tawl do hlek la. Mi ui nei a mi ten chiang ai hrem. A that chu. A the chu. Tian shampoo ni maw? Hei i enlo ka sam hi a thlawn in min tih sak a nih hi aw. Lo hre dawn nia ka lawm hle mai u Seni chu. Indiana ka kal chu ka hmai an ti bawk zo nungin ka hmai nangin ka sam. Tilak e a. Ai i inpek na hi ropui ka ti hrim hrim hei mi in ngaihsak na vel maw hrim hrim in kohhran thil ah pawh ni se an biak in ka inkhawm ngun deuh avangin hei mi free in hi beng bal i ti fai mi hei treatment min lo tih sak a maw ka van han duat em pa haw dawn ni. Ui khawi zawng te khan a rawn nal vek a treatment kha va tha ve sam moisturizer ang ve deuh ni maw sial hle mai a rim tui si zo ta e van nei thang hi zo ta e van nei thang hi ka van nei leh ni hi vawiin chu chuan hmasam thlawk a thlawk miah lo vawiin chu a i lo en em. Zonuni te ina ka sal sam thlawk. Ka khan ti chu i hmel a chhe lutuk a ti. Lo en su ti nge enge ti eng ti nge ti che kha. Ka hre tawh lo. Lo nui su min ti mawle ka lo nui zel a. A ti che nge eng ti nge ka nui hi ti za lutuk. Awle. Hei te kan zo ta e. Kan zo tak tak a kan ti ro a. E ui ha. Rawng khi ka duh lutuk. Nalh tuk an zo tawh e a han ti ro ange aw ang lo ka zuah char char tawh dawn lo a rawng khi nalh tak hei englo ni thla rah phei chuan nalh ngawt ang ui a rawng a nalh lutuk a. Hi ti vel a nih khi ka chhiat loh hi hlau maw Ei inkhawm ka bar ringawt chauh ni hi. Inkhawm ka rawn bar ringawt chauh ni hi. Aw tunin Sunday chu ka lo inkhawm hrim hrim ang CZ i thusawi kha ania. Ka hmel hi chu lo dah thau la rawng hi a nalh lut tuk ui Zosap dik tak kan tawh. Useni chungah hian ka lawm lutuk aw fiamthu chu lo dah tha tawh ta ila. Pathianin a let tam takin malsawm dawn che ania hei. Nakinah youtube youtuber hausa ka nih hunah chuan aw ka treat dawn che nia Ali aw kan lawm lutuk e ka inhmu leh dawn nia nuam kher mai bye bye ka pi i chhe lo lutuk nia umm kan han haw nge aw vawiin a kan video te kha in lo enjoy ngei kan beisei a bye bye vek u ka sam rawng hi nalh in lo tih ve chuan lo comments dawn nia aw.